yun tuma chuan vai thang siam dan an zir ho dawna viewers te le min lo la subscribe lo te viewers te min lo view tu zong te min lo subscribe vek turin le min lo share sak zel turin ka som ngal bok chau ani zanin chu vai thang siam dan an ron ti dawna hei hi chem pui ani a chuan hei hi vai thang tiang kan tiang atak aban tur ani a chuan kan sui chop dawn ani chuan ron ti hnai deuh lat tle min hei rua nia ro chang tha ka chu kan hre ve tura ngai la chuan rua kha atlang pui thuin ke chong ka man dan chuan fit khat le achan ve te fit khat le in chili te mena zungli bok ang te hi a sei zong hi ka mang thin na ti chuan hei tun ma chuan thang sei deuh hi kan siam thina ma se thang han ken tak a hen rama hen arita arit sam em a thang som li panga thang som nga ti thang za phei chu ko hi an na vek the ni chu wang chuan tun la ya chuan a ol sam zong kan ti to thin kan ti thin to a thang hi chu tiang ang chen le chuan ip te pui a leng tok ani ta thang za ni te kan ak thei ta ni chuan rua hi kan han sui ta zung chal tiat lekin hei ti hianin kan sui ta a ro chang tha kher kan thlang thin ta ni a san chu ro no chu enge hunan kal dova alom moi ve the ni chu wang chuanin dai te na tla ka a hmuara ti han a moi sam bi kem ema ro chang thana na chu a tlo pot lo arin po an ring rei ani chu wang chuan ro chang tha nge hi mang thei la du thu sam ani chuan a changa khan hei kala ti le khera kai chuan a chang hei chang ane hei hi ti chuan hemi chin hi nakina kan suyenga a ban tur zuvi phuna leya zuvi phuna a tang tur lai khak tiang khan ka ti thin ta ni ti chuan kan sui chananga vai thang siam don chuanin tap chak meilum bul nge te hi anu ai me bi ka ok thei te hi ol bi ka ni han siam te hian kan ok thei du bi ka chu wang chuan he ti lama hianin hei classic chho tana chu wang chuan clear tu te khanin vai thang in siam don pon tap chaka han siam nge nge tur du to kena siam the ni chu wang chuanin ngun deuh in lo enanga a sui dan te pon kena karon tilang le zel don ni chuan ron he tak sak lama hianin kan sui don ani hian meilung bula hianin meilung bula hianin sui la kan ok thei du bik deuh hleka chu wang chuanin ka sui dan hangun deuh in lo en don nia hei kan sui ma in vai thang om sa hi hei kan chonga hei ngun deuh in en ru hei hi vai thang hi fia tro hei ti hian a ol sam dan tuk chu nakina video atang le ka in silang tuni chu a siam dan ani wangin chuan hei vai thang hi hei ngun deuh en ula kan her kwal velang zir du kha chuan ti hian hre thiam em chuan nakina a her dan chu nakia kan sui zo kan herang hei mo kan hmu mo thang sei deuh he ti pu tru ngai ang chi kha chu tun lai kan war to lo chu wang chuan tha toi te hianin ti hian kan pia ite pu tam deuh sina ka soyang khan kan ak mai ani chuan arit ve tak lo thang za te chu kan zai pui lop mai kal pa hian ti chuan hei mi chuan he kam fik kan ti hi hei thirza hi lang themo hei te hi ke chu ka da thap zel ani mol te hian sui thina mi chuan
kum tin kam do na pi kum tin pon lo voina kamila an lo man zo zon nak tu kami to an sui ke chu ti hian thang khak ka ak to pa ka du huna ka kama zan thi ma po kam fi ki per ve to lo ti hian thir zai sin hey ti hian ka da thapa ti hian ka thang zong zong a hian ke chu om vek midang chun da ve ngai lo mul ten da chop thina ni chuan hey an mu thiam em hey thir zai hi tang kai ta em ani ti hian an kam chinang o voi khat thir zai hi tang kai ta em ani hey hi per ma se hey a om reng mai ni mo kha thir zai sin te in lenga he ta hian in kan in vialanga nget takin chung in lalu tanga hemi bok ai hian in tan sei nge tur ni a bok ai a to chon ta hian ti hian a chua ka ti hian lo ther fur thrin ni kha noka kha ai kha da sei nge tur hei ai hian a kual ai hian hei a filor nge tur kan chiang mo hei chu siam sa ania rubber hi kan manga seiru kher fan kan mang ta ni chuan ti khan hei a thun dan te khangun takin en ru hei a site zang site ten ti deuh khera hei hi a khuang chom kan te ke ni chho chuanin tong te hin ang lowa lam dan te thil hin ang lowa tlang sang a om chim le mara kho sa kan dia lam dan te lo nang lo the ke ni chuna khuang chom ga te zang site kan tia direct pona siam thei ma se direct chu apot mar lu tuka aper harbik sajun an sum hemi tel mi lo hena siam thei ma se chu hemi tela a om na san chu aper hi adik bi ka ni direct ati chu sajun an super harbik amar lu tuka pot na lu tuka hei riat turani mana ka ti chin to thanglinga ka siam to a ol sam em ka ti hemi siam he pe om no bol te sui te hi pe om lo helai sui te hi a har ve boka sui da te thiam ngai boka kha ngun don han en ula hei kan la chia te thang khang ngun don ron la te intia hei ngun te win hei ka ron la a chuan a siam dan a bul thut siam dan te kha kan la ron ti don hei ka sui don ani hei ti hian chu mi ma chun hei te ka ron ti lang lok ani chu hei ke chuan ka fit khat le zungli zung chu tiang bor ve chu a tok tlang pui ke chon ka tia ma se mi dang chuan an du se ya fit khat le chan ve tak ten te a chan ve ai to ya then chon du se then chon du toi le a toi le lu tuk chuan hera barakha a po dan kha enge ka soi thiam lo a dik thei lo ni a sei le lu tuk po khan ra bara hek le a hrui te heka kei ma chon hei a tok chia sei ru kher fan tlon kha thi palia ka chua ta ni ti hian hei hi kum sang ni som ni aka siam to nia la chelo re hei kum li chung ang kala kol ti na ni chu tam tak chu ka siam ro siam te chu an siam trau to ni an siam non sek to ni ka ti zo kang ole an sui don tron ang hei no en ru ti hian ta hian kan rek ta ni hot me ya ti hian a ke tur ka rek phot ni chuan hei hi kan zoomang hei hi mo hei hi zoomang le ya le mi tu ne thang la siam mi lo po han hemi mang hian in siam don ka ron ti hian siam thiam don lu tu mi ka soi le du pa chu mi thang ho mai mai hi a boi tha ka ti bo te hi ya ol em a thang hi bo du em a eng ang pon kan kam na hi kan chin chiam a ti po hianin a bo du lu tu ka ni chu wang chon mi thang ho mai mai hi a in thla hrun oma tin ma nin to del tur ani chuan hei te hi zu hemi zoom hi he tial le lam zoom ton lo tur
zoom ton lo tur han tia zoom ton na tu tu lo tur ei hi a ke hi tia sol se so hian mo ti hian ti hian mo ei a phek lam tre pani hi a lang them ti hian a phek lam hi poimo a chak bi ka hei hi sui pan lu tu lo tur lei chara ta kan bia a bung ve pok mo ka ni hei chu wang chuan hei hi ti len that ti chung deuh buanga mor te hi zoom deuh ni lo hei phek lam deuh hian ti la a vi pop thei tho ni chuan ti khan kan sui zo thuaka chuan helai hian a thir herna tur ta hian rek le ngei tur ta hian lang them hemi rek hi ei ta hian hemi inthel toina lampang chunga te hanin hemi bal lo tok hian ta te hian hei ka rek chan chu thir zai hetia ve tan na tur chuan hei hi heta hian tia phel tur ti hian phel tur hei hi ka rek thu ka chẳng thal du ka phel du mai hlei ne hetia ti hian he ta phel tlang lo tur helai ti kak ve zeu tur thir zai thun na tur ani wangin ti hian mo ti hian hei he tlai a kau chu na tok ti hian a tok ta khan koi kau thei tok kha ti hang kan ti ta ni chuan thir zai kan herang du tok ang kha chu lo hei le ti hian ei player si pakhat ate hi ka hmang mai thina chuan ei thir zai hi hei kan hmunga hei hi thir zai a kual hianin kan lei hianin som ni kual khat te hi kan lei thina chuan hei hi ti hian hei ka tan sa ve kan ni ti hian chuan a sei zong hi fit khat hetia ka fit khat le hei a chan ve in kuzung chal a ting lo in chi khat a ting lo ting chu ka tan sa vek zel ani chuan ka kut ka chhua ka kut hi vot thak na ni lo ni chuan ti khan hei hi kan hmua thir zai kan her don ani ngun tawin kan lo en don ni ti hian thir kha hei alai tak a hian ti hianin ka da a chuan alai tak ai sei hretin chengan potang hei hei zo hi kan vai kual don ani phot me na khami ni wang han hei hi chete po sei do ngai hei he lam hei ti hian mo he sui design chunga mi ka rek na hian tiang ka vai lu tanga chuan hei hi a sei zo hi kan vai ang hei hi chuan ti hian hei hi ti hian then pe chong kuta von hne lo chuan in player sin ta hian kan chep ani ti hian mo ta hian ti hian nget deuhin ti hian chuan kha ti hian tiang kan her don ani lang them kia kan tin non leang thiam lo kha chon en non mai ro lo man lo chuan ti hian mo a hnuaya hei thir kal phei kha oma kha akara ka zepani hei hi thir kal phei kha ka tinge an ti chuan hei
hei ti hian mo chuan a toy zawk lam kha kan vai kual ang ti hian mo ti hian kan vai kuala hei hei mo kan vai kual chiang viau chun ka hria hei hei kan vai kual nga ti hian nget dang kan pot vak da ni chuan he ta hnuai kan pot thlanga hei helai design hi hemi hnuai hen hi ta chunga a ron lut chawang ti hian mo kara chuan kara kan zep dawn ani hei hemi ze tak hi har ve a ti hian kei phei chuan in hemi thun lu hi har ka tia chem te hian thing ka khong lut mai thin an ti hian mo ti hian ti hian ka khong lut thin a thir zai te hi ti hian mo ka khong lut thin ani te hian zoi te teng ka khong a hian a lut ta ni chuan ti hian ka pot rek le chuan pahnih in a in hmu ta ni ti hian an pahnih in ti hian mo ti hian an in hmu ta ni ti hian a ron chuak ta ni a hnuai a kha kan zep chho ka ti kha hei hnuai a kan zep chho ka ti kha mo hei kha an in hmu ta ni ti hian an in hmu ta ni chuan kan cross ang ti hian kan cross ang ti hian kan tianga players bok kan hmang tangkai liang kut chuan a theilo ti hian a hnuai a ron chho kha na doin ti hian an ti ta ti hian a in cross ta tiro kha in cross a tak khanin hei ti hian tenga pot kak le vak ta kei chuan ti hang ka pot kak ta a in kal thel ta ni chu player sin he ta a in cross na kan hian va chepanga a in herring kan tiang mo hei ka ti lo zong ka ti ka her tum lo zo ti hian mo chu a bula khan ti hian kan va chepang ti hian kan herang hei hi fi deuh nget deuh ngai voi khat tia om a let ding om chho vu kha hei an ron phei ta vu mai ni a kham phei ta vu mai ni kan mu them chuan kha ti hian kan met chi pang hei kutin ten a ming ka siam chip ta ni ti hian ming ka siam vela a moi tur ten mo chuan kha ti hian kan ti le don ta ni hei players bok in kan chep leang a ti chuan khoi lang i che i ti chuan ban atanga hei helai kara hian hei ta hian in hriat thei dan tur chuan in kut zung tang kha a thena chuan a du te a chuan in pahnih chauh te kan tia thena chuan pathum te kan tia chuan ti hian hei hi ka chep ta ni hei zung thum kei chuan ka ti thin ani ti hian zung thum tlemin pot kul chho kan hian an niam kul chho deuh a ti hian mo zung thum kan vai ang mo hei a toy zawk hi kan vai ang hei ti hian ne deuh a che tur hei hi ne deuh in ti hian mo ti hian ne deuh in chepanga ti hian mo chuan na china i chema a hemi kan sui laia tikak ro u ka ti kha he kan hmang tangkai dawn ni ti hian mo nga che kan thla tawa ti hian a om ta ni chuan vat hil tok kha har dawna chemte hmor zum te kan hmanga tlemin ti hian kan kar kau dewa chete in
chuan chete in kan kar kawa ta han kan vat hun don ni aka ka khan ti hian mo mo aron piang don tran thang ti hian mo hei thang hi hei mu mo ten chete kan chei pot kan pot kual do la kan ni ti hian hei muem helai ka zu chan hi na kita karon sei liang hei he zol dap in ten pot niam liang a zol tur chuan chu mystery ve do te poi ngai ni chen phei chu mo then thang siam chu mak lu tu kai chu ka kam thiam lo ti hian zu siam thina ti hian mo ti hian tiang vela oi hian he ti hian in san hlei bui hian an ti ni he ta ti hian chuk de ni hei ka keng ngi lem hei a oi em hi ti hian mo a oi an ti thin hei te ti zol ve dap tur ani oi dau in ti hian an ti ei chon ka kam thiam lo ti hian mo a moi po moi lo thangai moi hlei lutuk ti hian hei zol dap tur hei hi hian zol dap in ti hian mo chuan chu hei hi kan kualang hei ti hian hei ka zung thum ta chi a leng ta ni a thena chuanin hei kol rama phei chuanin kho chhak lama ti bi kang thang hi zupui sazu a lian an ni chu cái niang thingtlang hang lai Mizoram thingtlang vela sazu te chu lian lowa hei ai ba ka lian hi chuanin a ngai lo ani ka soeng han cha ka hek mai thir zai te po hek mai ani hei ti hian mo hei hi du zong ina in du zong in kual thei ti zong haum to lo hei hi chu mo tieng kham pheina a mor chu ka hi ma se kei chuan kala ti du chu hei a toy zona ka vet lo a ban pui zona hian hei kal akak helam ban pui hei a ke ban zona hian mo ti hian ka vet ani ti hian mo ti hian kan veta a top na kha chu kut a in player sa chak zok ti hian nget doin ti hian mo ti khana ron chuak le ta ni chuan hei hi kan ti liang a chung he mi lor te hi hei helai tak hi a khuang chom han ba na tur kha hei siam to sa hi hei hei hi hemi hi kan siam le don ani chuan hei players bok hei players ha hi ka ring ta ni hemi hlai zong hi tok em mai ni hei te hi mo ti hian mo ti hian hei hi kan chepa ti hian kan chep zewa hei chu kan in hril na ni wang siam tang hi va bui thla wen de ke ma te chon siam le theng ka ti zung do na ma se in mu kher de ha ka duwa ti hian mo ti hian muem hei tu ai sang in ti le hemia san lu tuk chuan a khuang chom te kha ngai sei ve ta mo chuan chu wang chuan hei ti han in du ai san le ti hei thir zai kha du na khoi theya ti hian mo an ti ngi le mai tur du ai san le mo teng han tối té po chuột thế này thì hen mo thì té hen hay hi và bạt lũ vét lộng mấy tuổi tối té đủ bắn mo thì hen mo thì hen hay thì khá là ron ta phốt mấy nè chuan thì khá là tin zel hay mi u té hi ta hen apa thì hen chép kéo mèng thì hen mo chuan hemi kham phei ai hian he achunga kal tur elle tur che kal phei tur hi chete in a sang jok tur tian a kal pheng sang jok ang hian chep leng a pan hi hain hei a u taka in chepanga hian in kuai dak le zewang hian mo angil phein kuai dak ang
ti khan chuan kharon om tran ta ti khan mo chuan hei hi kan siam don ani tlemin a hoi her ta kha siam ve deuh tur ani ti hian mo tlemin hei ti hian ti hian aron kal ngil phei kan siam ngil lelok ti hian hei a ngil lutuk ani ti hian mo a ngil lutuk ta ni kha ti hian her tlemin el deuila kha pm hla lutuk ani ti hian ti khan hei aron dik che in hmu thiam emo ti hian kan el ve deuh dawn ni chuan tlem phen ti hian in om akal phei ve deuh ang mo ti hian kha chu tian a top na kha chu bana khan hei ena sina ka soi kha hemi hei a hnuai kal ai hian hei a chung kal hi tlemin a sang khret sang lutuk kha thalo ania hei chete in san lei zeuh hei san lei zeuh chuan hei chu chhungah han rol kher kher angai to lo a hnuai zawk kha chu a lai taka thing kaka khan hei mau kaka khan kan zep lut ta nên kan vai kuala kan tibet ta a chung zawk kha chu hetah hian ti hian ve tok tur a chhungah thun kher kher to lo tur aya hling min chhuna lawm ti hian mo ti hian kan vet kual top tawng han kan zo ani mai thang a her top chuk thang an zo ani mai ti hian mo han ma se zo han ti khan thang pakhat inzirna tura kan buat sai chu hei a hera chu kan zo le na chinami ka soi fiang ka ti kha le hei te hi ke chu ka mang tang kai lu tu ka ni kha thiam lo an tam lu tuk enge hi le an ti mai a that zia chu hei ka her to sa tang hin kan hrilang chau alo chi pal thei ti hian tlemin ka kar kau zeu hi rian nema wang hianin ti mai tur ani ti hian mo hemi a hrui hei a ok tu tur hrui hi ke chu ka da that na ni helai hian mo ta hian hemi tok che hian a khuang chom hi kan thlung thin ka thlung ta ni ti hian a lo ni ta ka kam khonge ka hrui hi a om hlom a thi hemi thi mau kaka hian ti hian te hian mo ka kam pai tinga zu zewa he lampang ni se na china ka thir kak ka ti hian ta hian ka phum bo de ni tam tak chu hei he ti hian an hrui te hian kam lai hi ka en thin an kam to hnu hi ka en thin hei hrui hin hmu them ti te hian an kam mai zel kai chu ka du ve lo ani hei cái chỗ có thằng hi a fel fai thap mai ni thì hiền mo thì hiền he a si he bi a thir zai chho po hi om ze nei takin ka da ni shui nen in ti boi mi lovin thì hiền mo thì hiền hey shui hin mu mi lawang khonge shui kha a om mu mal in mu vak mi lawang thì hiền mo chuan hey hi he thir zai te hi hey a hindi boi mi lo he la matang hen ta hen ka da ti hen a lut chawa chuan hei du na then kual the ni hei hi mo du duin chuan a si te kha hei tlai a hnuai zawk a hian thir ngor tin kan buan nge thir ka kam dan te po lo thim lo kha om the ni che paka ingan soi nge hei thir hnuai zawk a ti hian kan ba tanga ti hian kan kham pheyang a kam dan khamo chete kam zir ve du te po kha om the ni hei an ru kam ta aval a hrui kha aval hrui kha hei he ta hian cái chỗ bầu đấy mày nè mình đang ta cho he ta te hian a uaya hei tiang nai a ko fer fur mai ni ti hian mo fel fai thak mai ni te hian mo sa zu ta hian a lut don ta hian chuan sa zu lu tanga a vi dana zirte hemi dana zirte hian a ok du lo ani hei hriat tur thang tam tak hi a khanin ang renga kal ve a po per thel te po atam bi ka sa zu hi
hemi hi ava te ve in ti thei ma se anin no lu yani o hian chak ka ti mai chu wang chuan ai no lo lian deuh deuh mai hi an lu hi ta hian lo lor to tan taksa da chuan no lui la leng lowang a ti tur hi zu hrai lian deuh deuh po hi leng mia lo ta hian ma hian lu chu leng zel sa zu lu chu a hriat tur ani a vala hi va te ve point ti mai thei chuan hemi vel hi chu kan thiam tura ka nga ya ei a khuang chom sui dan ti vel hemi hi chu a sei zong hi chu hemi a zir hianin tan tur ani kan thang kha han her zo vek photila chu mi zir chon ten in chu te zewanga a ti hian ei a khuang chom in na a ban phak a chung zok hei a chung zo a hnuai zok ka ti na a chung atang tia han ba a hei chete lor hi hei chete tak tak kan lor tir ani hruie tanga thlun chuan a hnuai zok ai hian chete in a sei khan kan tan ta du le tan sei sa u le in thlun vek to hnuai hei he ta hian hei hi ti hian du to kin hei kan sui dan hi sui nget bur ni lan tin kan nor tol thea chuan alo sein chuan tain ten kan du tong kan chep bung mai ni mo lo hian hei hei he tiang hian tian che bun keuh mai tur alo sei ni chuan a chan chei hi sei lu tuk chuan thing tu luang hnuai te kam hian thing tu luang kha lo dawa a per thei lo wani khang te ka hriat tur chuan du duin heng te chu thang sei te chu thing tu luang hnuai po kam thei lo thang toi te thing tu luang hnuai po vitila du takin on te te an du dan dan khana vi thei thang sei te chu kul pupa han vit donila a in ti buai nge ani chu wang chuan heng hi chu a hnok hnai lo a fel fai a vai thanga po thang sei te chu hmu ol le mai kan ti mai thei ma se ha ka video masa pakhat zoka khan ka kam na po pholeng kan tia le kha hi kan chepa kan tar veka thang op na zone nge tur ang han kan da veka molte in kan thil bet tlata tia en hian a hmu thei lu tuk keipon tun ma zon thang sei kan hmang thina thang toy bo du om em ka tia ma se a chin chian na tur le kha kha lian lo te te in kan chepa kan ak trawa kan kam zo pianga ti khan pholeng kan thil zela chuan kha thang zo na ni ti kan hria du na kal san mai la ti khan thang hi kam re pon om zene kam anga ya chu lo chu a in le hem buai a ol le me ma hang te kha hria tur ani in hria lo jang hang te chu min ron zot le ula ka lo khrit le chunga ti chuan hemi hrui thun dan tak hi chu kan hriang chu tura kan nga ya hei a hrui hi hei he ta kai chu ta hian a ka hang ka thil pheya chuan ka thil hmain ta ka suya hei po ziang heng ka suya a hnunga ten ka pot zipa chuan ten ka thil la ka heng ka thil lut phe ta hian ten ka pa aval kha tur omang kha ten kan ti der ta ni chuan a khuang chom hemi ba a hemi han ba a hatia aval tok omang tur khan kan han tia a sui tur a ang hisap khan chuan hetlai in kar a bar ne na in kar ang khan kan ang leo lea chuan chumi atok che ba ka chuan tle ma sei hretin kan tananga mo chuan chu kan tan hnuwa kan ti khanin a hrui rabar tel mi len ti khan kan siam sa fur me hrui hlangin a om ta chuan rabar kha a hnuwa kan chep le ta thlia chuan rabar hi ta hian hruia hin kan thlung photang hruia kan thlun hnuwa he ta lera kan tron chawang alo sei thei du to ka marin hei chu pot mar to kang a ti ang hisap khan ta heng kan thlungang a lera he mo ngam pot chawanga mar lu tuk po ngai lo a o na du lu tuk lam kha ngai mi lo mar tok te kha omani hei mar over chu a rek la tuk hei ka soeng khan tlai khap helai hi a pot mar lu tuk a per harabi ka ni mo a tok kha hriat angai hisap ve tur ni in han ti china nga a mar lu tuk te tan kher po ngai lo helai lo chuang ani pon mo in thang kha nakina ka thang hi a khau lu tuk in tinga in phelanga le min thla dur thale mai anga mo in rabar te na tlin lo chan heta hin adjust thei nge ta hian tin ten kan pot dok mai ni ti hian mo a lo dul ani chuan a lo rul ton chuan ti hian aron lor vu hin hmuem ma se kai chu mar lu tuk hei karabar hi la tha
sáng ni som ni ka soi kha ka siam kha ala thae kara bar le hi ka le fu bok renga in ka chep te over lo tam tak chuan in thang dai zai tir an tuma an chep te vak vaka kha anua kum khat ba ka dai lo an siam mai ni chu wang chuan hei hi du hrol lu tuk pongai chong lo hei size te hi kan thumem palia ka chu ka ti kha i palia te ka ti bung khat kha tekhinana tlon khat kha thleng zan nge ka chu ka chiang to lo i the khat the ni the thum the li vela ni mai thei chu chu he tiang chen vela hen aron chu chu alai ta hang che phel le chu pakhat a phel le lam ka mang zel la ni mo panga jok pon ni mai thei bunga pon mai thei ni asan chu thang kha chu thanga sei lo khanin rabar kha achak kha hekin hek lo zel ti ha rep tur ani chuan hei thangin ho mai te hi tam taka chuanin a harsa ne a hau tak ve ni ka kan riat kha hei hi thir hi lenga ya shui lenga ya rabar lenga ya atron na tu rabar lengai mo inti bo saka ol em wang hianin ma nin to dela tha a chu wang chon he video hi karon siam ani ma nin to del tura in zirna na ka siam thiam lo ti mai chin lo i ke pong ka zir vak lo mi thang her khat ngun takin kan ka en na ting khan ma se ke ma tangin idea ron piang ati khan kar ka siam top mai ni heng lai a her dan vel te po hi mo hian mo lo en uluk du deuh zual tana te hian chiang kala chiang nu fiao chun ka hria a mu chiang du chun pause mai tur chuan pause angin uluk deuh khan zoom ulain enanga chuan kha ka soi kha he kam fik te hi mol ten sui reng mai ni midang chun ka soi khan sui reng me ka chu thir zai te khain lenga ta hian in vet pe doni eng tik lai pon om rang zan thima po ti khan light mangi thang kan han cheka kan han vela thang alo oka kan kam thale a he kam fi khalo bo to jan adang kan phor an phora ti khan an sia ti khan an han ti chop kul vela angai chon he hi om reng mai ni mo ha riat tur ani chon ka soyang khanin thang siam don chan tap chaka hianin siamila o olbi kan riat ngi tu tap chaka hian o olbik an mei zel te han zui la han pet pa veli la te chuanin o hi olbik em a chuanin akam dan kha chu mani idea poimo to o theilo chu kut mui lo ani tho rualin kam dana zer vi dana zer khan kan ok theilo ni mi kam na hluya ngei yen vo và cầm ngắt thì là thì cho mi ở thế có ốc thế lắm tí nãy hắn cầm ngắt thì là à khàn chui thế thiểm em tuổi này à khàn cái chui bún cái nào in khát tiếng in sẽ đủ cho nên in lần sấy lại đó nè cái lên khử lên cái thiểm bằng tóc in giải tan chân khá đủ tóc phốt mình thì khá nên video khá à khai lâu lẽ à zir đủ thế chuan khá khai ngun tao nên lâu em à thế chuan la shefia thot lo in omani chuan in phone number te po he ron da to me ule te san ulu tukin kalo hrilang so ka thiam tokin hei ba hi chon tu pa fa mai nan siam thon lo ti kha hria ula mas e tam tak chon hei ai chi hen siam na sa ni ka soi kha hei ti hi mon dek on lu tu ti hian a chuk thavu me ka ma har lu tu a put mai ni a per du bik kha hria to a per du le lu tu ka kam har kam pathang khat kam chunga rei an kama kan vin zunga han sut per tura ni wangin kam per tura ni lawa sut per tura ni sa zuna super dona kam per tura ni lawa vi ruala per hal zel kha oma thang hi thang siam fu lo ra so a ha hriat tur ani le phot ka video te min lo en sak zel turin som bok chaw ani le ni mang tha phot u le